Chibai leve kole method tangkai de umai pakhat kan en hawanga time management atante thil pakhata insorbing focus nante le ti turkhek procrastination ne dan thalutuk ani boka chuan productivity method ni telbok ania chu tai jala kan hmu ang hianin pomodoro technique anti khani le khazirte na le ti tur kan nei ang chia te pokana apply theiveka chuan nu le pain kan lo enani chuan kan fate le khazir na te pokan kan apply pui theibok ome pomodoro tiringot hi chu Italian tonga tomato tina mai khani a he technique ron siam chuak tu hi Francesco Cirillo ni in kumsang khazakwa somkwa chhawvela khanin university student ani lain ana tho dan track nan timer set na alarm ang deuh kha khatiang tomato pian mang anga siam kha mang thinani chumi atanga pomodoro technique ti ron phua po chu ni ta am pomodoro technique chu hetiang hi ni a thil pakhata kan ti tur thil pakhata khanin hun engemoti chung amu chuak tu hi chuanin minute somni panga ti a alarm timer kha kan setanga chumi ari ma chu engma ti san lawa kha thil kha bir turani kha thil bi ka khan kanin sorbingang hun tiama zo nuwa chollok short break kha minute nga vel nei turani a ti chuan minute somni panga dang kan ti le ang khatianga kan ti zela voili kan short break nuwa kha chuanin kan chol kha kan inperei dawang minute som panga tanga somthum vel kha hete akar laka chol zeu thatna chu kan thluakin thil pakhata a insorbing theina kha attention span kha arei lawa rei takti ngar tumpo ni langai to na kha awak wal zu thinani tin a hun chung po kha minute somni panga le minute nga ti kher tur khan chuang lawa minute somli te emo darkar khatte po kha kan ti thei thawani a process ngai thosi khan he technique that ve riau na chu ti tur khek na laka hian min veng ve a thil kan ti tur kan khek khi ju tlang puin kan hu phur deuh hlekte alen tham wang te le hun tam tak pe ngai nia kan ngai wang te po hi lo ni thina kong tam taka chuan khatia minute rei lo te chung chau kan ti ange tia kan in tiama sana te kan han kam ta ka khan alo zuam om ta dewa bultan pop kha ultani tin apply tur hianin engman ro dang shan panina chuanin idu za dar minute za ta khanin alarm kha isetanga ikamanga soito angin minute somni te somthum darkar khat nangma rem chan ang khani sedanga alarm arit ma zong kha chua enga ma pensan lovin chu thil chu ti top ro phone social media check te WhatsApp ti vel kha khami hun chuk na kha chuanin kan lut lawang pathumna alarm rik vele I chol lokanga ti chuan chutiang chuan itinon zelang chumli nuwa chuan I chol rei dewang voili kha ti chwa vek kher zel kha ngai chuang lawa dule kan snu sanga chumi hun da chuanin kasone ti khanin kan short break kha kan chon hla thei ti na ni chu tui chuan kan thot pe chin kha kan thok photang kha thil poi ni chuang lawani chuan tuna chuan pomodoro technical puidan kan soi vele zuayanga step by step in pakhat na chuanin I thil ti tur ma chhop sa kha thlang chuak ro thil sang kha ti lor dun lo turania multitask lo turani entirnan le khazire mo zia tur ang chi te panina chuanin idu za dar minute za ta khanin alarm kha isetanga ikamanga soito angin minute somni te somthum darkar khat nangma rem chan ang khani sedanga alarm arit ma zong kha chua enga ma pensan lovin chu thil chu ti top ro phone social media check te WhatsApp ti vel kha khami hun chuk na kha chuanin kan lut lawang pathumna alarm rik vele I chol lokanga ti chuan chutiang chuan itinon zelang
trumli nuwa chuan I chawl rei dewang voili kha ti chhuwa vek kher zel kha ngai chuang lawa mani rem chan dana adjust mai turani a olsam inti ve ngei ka ringa formula kha tamlem lawa mase he hian na sa takena pui ve ngei jau ka be se bokani ti chuan khati zong kha ni le mai ta a shia zawna huna chuanin hei almond hi mizo tong ang deuh mai hianin kan hmang to a puje e fa po khanin theiti chi khat kha ti mai a kan bible letling tu te ero kha chuanin vai khal alo ti ani mizo tong chuan vai khal alo ni dei ani chu ti chuan ka video te milo en sak thina milo ngai hlut sak thina ka lom em a thate in lo ti ve ni chuanin milo like a milo subscribe a comment lampang te po kha milo pe ve ula in ngai dan te milo shil ve ula ti chuan lepeka kan tong le theu do nia